Aw vawi ni 18 na a lo ni ta a camping May ni riat atanga tana camping chhawng hnihna kan lo thleng leh ta hei a lawmawm khawp mai lawm thusawi tur a tam hle mai. Tun hunah hian campers 470 lai mai inziak lut kan ni a, chutih lai lawmthu sawi tur tam em em mai chu Champhai district huam chhunga mi inphal te vang hian eitur tlachham hauh lovin kan la awm a, tah chuan ah hming thup an hming tih lan ve pawh duh lo. Cheng sing tam tak leh ei tur helai hmuna camping atana mamawh rawn petu chhiar sen loh kan la awm te hi a ropui tak zet a. Hei Champhai district camping tih hlawhtlinna atana mi inphal te kohhran mi zawng zawng te kohhran dang dang atanga hetia kan inpek khawmna hi a ropui kan ti tak zet a. Organising Committee Chairman ka nihna ang pawhin lawmthu kan sawi mawlh mawlh a, a bikin heti lai hmuna thawktu MHEP te, yma te chawl lova a thim a var pawh thlu lova hetia rawng bawl a inpe em em mai a an awm nachhan hi he Champhai District ah hian Pathianin thil tum a nei a ni. Tih hi a chiang hle in hria a, lawmthu kan sawi mawlh mawlh a, kan inpekna hi Pathianin a hria a, min phal te Pathianin min la hmuh tir zel a, Pathian ropuina kan la hmu zel a ni tih han hmuh leh han hriat hian lawmthu kan sawi mawlh mawlh a, tawngtai khawl lian tak la awmin tun hunah hian a thawktu chi hrang hrang te Sorkar department lam atang pawh min ngaihsak dan te, kohhran zawng zawng te pawhin a he camping ah hian tha leh hun leh sum leh pai senga rawng kan bawl ho na hi lawmawm kan ti a, Pathian hnenah leh kohhran helai hmuna Champhai district huam chhunga mi zawng zawng te hnenah hian lawmthu ti tak zetin kan sawi a ni. Ka hming chu Zorammawi a ni a. Ruantlang Branch MHEP a Finance hna chelh mek a ni. Champhai Sub Headquarters MHEP hmalakna in chhan chhan chhuahna camping neih mekah hian branch hrang hrang te hnatlang lo neih tawh a ni a. Vawiin hian Ruantlang Branch MHEP te rawngbâwl ei rawngbâwl tute pui tur leh a tul ang ang thawk turin hnatlangin kan lo chhuak ve a ni. Ruantlang Branch MHEP vawiin ni ah hian. Lawm ngai taka hnatlang lo chhuak hi mi 30 member 30 kan ni a eh kan lawm khawp mai chaw ei kham lamah hian zing kar lama tel ve thei lo te remchang lo te chaw ei kham lamah hian an la rawn hnatlang turin an la lo kal dawn a ni he chhandamna camping ah chhanchhuahna camping ah hian eh. Ruantlang branch MHEP ten ei rawngbawl hna thawk thei a kan awm hi kan lawm em em a ni kar thar lo awm turah hian camping chhunzawm leh tur a ni a he hun ah hian mi tam zawk te thlarau lama tui hal te lut theuh turin kan insawm a he hun tha bawh pel lo tur hian mitin te inbuatsaih thar ila tih hi kan sawmna che u ni sela kan lawm e. Aw tunah hian Champhai district chhat chhuahna camping chhawng hnihna kalpui mek a ni a ih kar leh lamah pawh beih leh tum a ni a chhawng thumna chutih rual chuan helaia choka ah hian umm kei hi Lalnunzira ka ni a ih hei ka bula mi hi Pu Hruaitea a ni a ani hi manager a nia kei hi ziaktu ka ni a ih hei choka ah hian Pathian hnathawh kan hmu nasa hle mai a ih mite inphal ih a then chuanin ran te an rawn thawh a tin a then chuanin ah thil chi hrang hrang ih choka mamawh ang chi a te ber atanga lian ber thleng a ni ang chu. Chutiang chu Pathian hnathawh kan hmu nasa khawp mai a. Kar leh lam hunah te pawh chutiang tur chuanin eh helai camping ah hian ka tel ve thei lo keimah taksa pawh ka tel thei lo a nih pawn eh thil thawh lam ang chi ah te eh ka lo tel ve ang e tih tan pawh khan kan inhawng reng a ni tih kha kan sawi lang duh a eh thlarau damna rilru damna taksa damna a awm a ni helai hmunah hian tih hi kan sawi lang duh a nih chu. Hei chhanchhuahna camping chhawng hnena kan hmang mek a ni a hetah hianin ah fatu rawn thawk zawng zawng te leh a hminga hruaitu kan nih angin fatu rawn thawk zawng zawng te chu en lawmthu kan sawi a tin M H E P hi branch hrang hrang hi a rawn thawk thin a heng ho chungah pawhin lawmthu kan sawi mawlh mawlh a tin U M A lam hi security ah tlaivar thakin a rawn thawk bawk a anni chungah pawhin lawmthu branch hrang hrang. A rawn chhuak a, an ni chungah pawhin lawmthu kan sawi mawlh mawlh a ni. Helai fatu a rawn thawk ah min rawn pui tlangsam pavalai ang te pawh an chungah lawmthu kan sawi mawlh mawlh e. Champhai District chhanchhuahna camping chhawng hnihna kan nei mek a, hei hi tun inrinni zing karah hian tukṭhuan ei lovin kan chhuak ang a, tichuan a chhawng thumna leh mihring lama kan ruahmanna atanga. a tawp ber ni tura kan ruahman hi kar leh thawh tan ni 22 atang hian lut leh luh leh tur a ni a chhun dar 12 atanga tlai dar nga chhungin lut fel leh turin kan inruahman a tichuan camping lut turin a tam thei ang ber kan insawm a tin camp camp lut tur te hianin mutbu te thleng leh no leh mahni mamawh tul dang te ken tur a ni a tin. Ruihtheih thil leh mobile phone kha ken luh kan phal lo a ni tih kha ka han inhriat tir bawk a tin hei camp a hlawhtlinna tur hian hei tha leh zung sengtu mi tam tak an awm a hei rawngbawltu te tin hei hmun hma tifaitu te eh tin yma branch hrang hrang te M H E B branch hrang hrang te leh thil pek min pe tu te zawng zawng chungah khanin tuna lawmthu kan han sawi a ni. Ka hming chu Arla Ruatsanga a ni a, Aizawl Zonuama cheng kan ni a. Tunah hian Champhai chhanchhuahna camping ah hian medical duty turin Aizawl atanga chho ka ni. Chuan medical lampang duty hi kan tap in kan buai ve em em a, ah ruihhlo ngai tam tak an rawn luhkhawm avang hian medical lampang ah pawh hian sum leh pa hi a kal hnem em em a. Chuan amaherawh chu mi inphal te zarah tun thleng hian damdawi lampangah pawh tlak chhamna kan nei lo a kan lawm hle a ni. Nuam em? Camp sermon hall atangin an rawn chhuak mek a hei mahni intuai thar duh camping hi tute emaw tan bik dah lovin ah keimahni lalpa a kan intih chakna kan intuai tharna atan hian pawimawh em em mai a tun hunah pawh hian kan han hmuh ang khan ah tute emaw tia kan han dah thin a kha ah mi chuang lovin kohhrana hruaitute ah mi chi hrang hrang thalai lam te pawh tichuan an hmel kan hmu a ni Zoram ringtute mahni intih chak Lalpa keimahni kan intih chak zel hi pawimawh em em mai a ni. Aw kei hi Kerala ram a eng mawi a Gospel Music Ministry Champhai General Secretary ka ni a tin tun Champhai District chhanchhuahna Camping Organizing Committee ah hian Assistant Secretary hna ka thawk bawk a ni. Nikum kum 2022 atang tawh khan he Champhai District chhanchhuahna Camping hi kan lo thlir lawk a tin ruahmanna hrang hrang kan lo thlir kan lo siam lawk. nual tawh a chu chu kumin hian kan han thlir nawn leh a gospel music ministry ina mahnia han kut ken tur chuan a len tham deuh hlek avangin organising body lian tham tak din kan ti a chutah chuan organising committee ah veng hrang hrang atangin mi chi hrang hrang kan han inruat a tunah hian organising committee fel fai tak a awm a kan hruaitute an tha hlawm hle a Pathian kaihhruaina niin kan hria kan lawm hle a ni camping hi May ni riat sang ni 23 khan kan tan a May ni 13 thleng kan hmang chho va chhawng khatna chutah chuan kan chhuak a ih inrinni leh Pathianni hi Champhai Vengthar Presbyterian Kohhranah follow up kan hmang leh a chuan a tuk thawh tan atangin chhawng hnihna kan tan leh a tunah hian chhawng hnihna kan hmang mek a chhawng thumna hi May ni 22 atanga tan tur a ni a May ni 27 thleng neih tum a ni bawk a ni he chhawng thumna bik ah hi mihring lama kan ruahmanna ah chuan a tawpna ber ni turin kan han ruahman a amaherawh chu engtin nge kan hma lam hun Lalpan min ruat sak zel dawn kan hre lo va tunah hian heng kan follow up na hmun te leh hetlai camping atana mi rawn inpe tak tak te Lalpa mi Champhai leh a chheh vela mi chi hrang hrang te chungah kan lawm em em a an tel lo hian he camping hi a kal thei lo ang a tih tur khawpin kan thawhna zawn theuhah kan tangkai em em mai a chu chu kan lawmna ti zual tu a ni a tin camper zingah Champhai district chhunga khaw hrang hrang te atangin mi an rawn thahnem hle a chuvangin he district chhanchhuahna camping hian a huam zau a. Champhai district chhung mai bakah district pawn atang te tin Mizoram pawn India ram chhung state thenkhat atang te leh Myanmar lam atang te ram pawn atang te in mi tam tak an rawn lut a camp luh ni bakah a tuk tuk leh thleng pawhin Myanmar lam atangin he camping ah hian Pathian a beiseina nei ten hetlai hmun Tlangsam Polytechnic in rawn pan khawm a chu chu kan lawmna ti zual tu a ni a he camping atan hian Champhai district mipui te leh Mizoram mipui te kan sawm duah chu in tawngtai na ah he Champhai district chhanchhuahna camping hian Lalpa thil tum a tih hlawhtlin ngei theihna turin he camping atang hian a hlawhtlin ngei theihna turin min lo tawngtai pui ve ro tiin kan sawm duh cheu a ni. Tin, camping bul tan nan hian sum leh pai Organising Committee chuan neih sa kan nei lova, amaherawh chu Lalpa in tum chawp zel a, min phal te a rawn luang chhuak zel a, vawiin hian tu puina mah tel lovin kohhran mal emaw va beh chhan kan nei lova, amaherawh chu Lalpan a mite kal tlangin eitur min la pe zel hi kan lawm em em mai a, chumi kawngah chuan Lalpan a mi hman tak tak min phal chi hrang hrang he Champhai district chhunga mite Mizoram hmun hrang hranga mite rinpekna avangin lawmthu kan sawi a tin kan mi pawimawh te sorkar lama kan mi pawimawh te tin sumdawng hrang hrang te bakah he Champhai district chhunga kan M L A ten he camping atan hian thil pek hlu tak hmangin min rawn tanpui thin a chuvang chuan kan lawm a zual a he camping hi la Lalpan mi tam tak chhan chhuah nan leh tin thlarau lama intuai thar duhte tan pawha pan tur hmun dik tak a ni zia Lalpan min hnem ngheh sak zel kan ring a chuvang chuan kan lawmna hi zual em em a ni. Tlangsam Polytechnic Complex ah hian Pathian inpuanna a nasa em em mai a Thlarau Thianghlim a zalen a he Thlarau Thianghlim inpuanna rawn chhim ve tur leh a hmun ngei a rawn hmu ve tur hian mi zawng zawng an sawm cheu va he camping hi a chhawng thumna hi May ni 22 atanga ni 27 sanghnih 23 chhung hian a hmun ngaiah hian neih chhunzawm tur a ni a he camping ah hian Pathian beisei tute rawn kal khawm ula Pathian hnathawh kan beisei tlang dawn a nia ruihhlo ngai te. Rawn kal ula, Lalpa damna kan beisei dawn a nia. Taksa rilru leh thlarau a natna nei te hetlai hmunah hian Lalpa rinchhanin rawn kal tawp ula Pathian kan au tlang dawn a ni. Tin, chu mai bakah thlarau lama intuai thar duh te he camping a rawn intuai thar ve tur hian kan sawm cheu va. He camping hi ruihhlo ngaite tan chauh ni lovin Champhai District leh Hmun hrang hranga Pathian beiseitute zawng zawng tan a ni a, he hun lawmawm hi bawhpelh lovin rawn hmang ve ngei ang che. Aw tunah hian Champhai district chhanchhuahna camping ah chawdawh chawi hun a ni a hei chuan dawh mek a. Vawinia MHP ah eirawng bawl te leh thianfai tu te hi tlang ah Ruantlang branch MHP te an ni a chuan tunah hian chaw an dawh mek a. Hei lamah hian aw hei sa te pawh tukin chu kan hmeh a ni awm e ah tha khawp mai hei satui ringawt pawh hi mai an bai ai chuan a tui zawk deuh em aw. He lamah hian nu ho nula te an awm a aw beki ania ni hi ah zai thiam thei khawp mai bial zai pawl ah te. Aw he lamah hianin an in va tlar hnung ve kha aw umm he lamah hian pu kunga a awm a eng nge camping chu hlawkpui dawnin in hria em aw sermon te. Thlarau lam chu thar kan dawng nasa a, midang te pawh intuai thar ve se ka duh khawp mai. A lawm awm e, thei tawp lo chhuah ro aw. Hlawhtling tak a ni e. A le a, thei tawp in lo chhuah zel dawn nia. Eng nge in ril a ṭham viau tawh em kha? Ṭham ve deuh tawh e. Camping chu eng nge in hmuh dan? E kan hnawk pui khawp mai. A lawm awm e. Thei tawp lo chhuah zel ro aw. In ril a ṭam tawh em? E hetah hian kan hotu pa lo awm a pachak avang lai chuan ah pachak a nih na kha Mizo mipui ten kan hmel hriatna a ni a eng nge tun tum kem ah hian in luh ve tlat na chhan le. A intuai thar te ka duh a chu bakah nar tha lo te ka nei a taksa damna te pawh ka beisei a ni e ber a. Aw e ani chuan kha i rawn luh dawn khan in rawn in hawl deuh viau in ka hria in rawn in kuah deuh viau khan ka hria chaw dawh tura intlar chu hei. I tho thang a tha leh viau lawih si a. Ka dam chho dawn a ni ang hei ka taksa pawh chak sawt khawp mai. Aw a lawm awm e Lalpan mal lo sawm zel che rawh se aw. E helamah hian an ril a ṭam loh deuh nen nia tung lamah an ding a eng nge camping chu kan hmuh dan. Boruak a nuam hle mai. Umm. Kan phur tlang e. Aw sermon te in ngaithla tha thei em? Kan ngaithla tha lutuk. Kan la pui viau ang. Le. Hei ka lo lak che lawm. Aw helamah hianin kohhran nu ho lampang eng nge tun tum kem hi sermon te in ngaithla tha thei em aw nge hlawkna thar te in nei tawh em lalpa lamah. Kan hlawk zel e Lalpa lamah hian a man hla e. He lamah hian chaw dawh zo tawh ei mek intlar zo tawh kan ti zawk dawn em ni? A tui lutuk. Inpuar thei mai ang maw kha? Kan hian kan in ei puar ziah mai. Aw. Ka pi nang camper ami nih? Aw. E khawi atanga lo kal nge? Zotlang atangin. Aw. Tichuan Zotlang atang hian engzat nge rawn lut cheu? Sawm vel kan niin ka hria. Aw a ropui hle mai. Kan camping hi mi tam tak hi chuanin ruihhlo ngai te tan bik te an han pe deuh thin a amaherawhchu kohhrana mi active tak tak te hetiang a in rawn lut hi a lawmawm khawp mai he lamah hian venglai nu leh vengthlang nu champhai venglai leh vengthlang nu an awm a ni hi hetia han thlir mai hi chuanin thlarau mi mihlim kan han tih ang chi. te khan ni a enge camp ah hian in rawn luh dan tak hi in beisei na enge beisei in neih dan le aw pi Ramte. Inchiah thar leh intuai thar leh te hi kan ngai a Pathian thlarau thianghlim thar te kan rawn tlak hun te kan ti ve a ni. Aw in beisei na phak hmel em? A nuam khawp mai a kan phak tur ah ngai ila a inchhir awm lo khawp mai an zai a nung si a an thu a tha bawk si a man hla kan ti khawp mai. A lawmawm e ah kha inchei pawh a lo tui zel rawh se. Ar a tawh dawn hle. Nia an sawi. In chei te tui thei maw? Camping ah chuan hrehawm in ti em? Ah. A hmun hian a zir lutuk lo vangin a remchan dan ang angin chaw te pawh nei a ti hian aw aw e hei heti a chu ei ve lo a e i lo ei zo tawh zawk maw step ah te an ei a ti hian a rem ang angin an ei a ni. He fatu lam chei hun lai tak a ni a fatu lam kan han ti lang ange tlai hian hei bel lian deuh deuh mai a han ahh chhuang a tunlai fatu hi khawlum lai a nih avangin a nuam lo viau mai thei a amaherawhchu Lalpa Lalpa tan midang te tam tak an pian thar theih nan tiin khawlum pawh sawi lovin ti hian fatu ten ahh kan sermon ve na ang a ni kan rawngbawlna na a ni tiin theih tawpin eh an theihna zawng zawng sengin eirawng an lo bawl a. Hei le eh hei suak lauh lauh mai kan fatu te an tang a an inthlah dah lo a an tang rual thap mai a chuvang chuan an hna hi an hneh hle a ni. Aw thlangra te pawh hei kan hmu teuh mai a. Sub headquarters uai eh mhep ten buh an rawn thap a eirawng bawl te an rawn pui a a tul tul thawk a hmun hma tifai turin an rawn kal thin a eh an inkal chhawk a thlangra te pawh an rawn keng nual a nih kha tin hei tunah hian heng chawhmeh leh buhfai te leh ah purun te thil chi hrang hrang hi Lalpa tana. Mi thahnem ngai ten an rawn dah thin a a chungah kan lawm hle mai a keini chuan tute nge an nih tih pawh kan lo hre vek thin lo va amaherawh chu Lalpa erawh chuanin Pathian chuan tute nge an nih tih hi a hria a mal a sawm ngei te pawh kan beisei a kan tawngtaina pawh a ni a ni aw. Hei puia te thian dun hi ni hi music video te pawh a siam thin kha ania music video siam pah a. tawngtai thei turin inbuatsaih thar a tum a tunah hian eh hlawkna pawh neih ngei kan ring a ni eng nge camping ah chuan ah a lawmawm e tui deuhin lo ei zel ro aw. Nangni chu inchawina va rem vet chang ve kha inchawi te tui thei em tukinah hian engte nge inhmeh kha artui te emi in chawhmeh duh zawng a ni em ah chaw te in ei tui thei em umm eh. Heng ei tui nen then chuan ei zo der tawh mai a khawi atanga rawn lut nge nih le nang ni lam ka ti venglai champhai venglai maw chuan bethel te eh bethel helai chu bethel leh venglai len deuh a ni maw aw a nih chu aw ka pi khawi atang nge camp ah hian in lo luh. Tlangsam atangin. Tlangsam eng kohhran nge? Presbyterian. Eh i thian te hian ni ve em? Ah mi ang zat vel nge tlangsam atang hian lo lut cheu? Umm sawm. Sawm tha chu kan ni. Eh a lawmawm e. Hlawk deuhin camping hun in lo hmang dawn nia aw. Nangni ka pi khawi atang nge camp in lo luh? Buang lam atangin. Buang eng ko hrang atangin nge? Presbyterian. Eh. Nang le ka pi khawi veng atangin nge? Vengthlang. Vengthlang maw Champhai Vengthlang. Ah a lawm awm e. He lama kan thian te hi khawi lam atanga lo lut nge ni camping ah hian. Venglai te. Venglai. Electric te kanan te kan ni hi. Ah venglai leh electric leh kanan maw. Nangni ka pu khawi lam atanga lo lut nge ni camping ah aw rawn tlang lam maw eng kohhran nge eh a lawmawm hle mai huar deuh nei ro aw aw in chawi pawh tui tan tawh viau mai a chaw pawh chhum tam a ngai deuh tawng a aw. Buai lo ve. In chaw e tui em? Tui e. Khawi veng atangin nge nang ni? Zote. Zote Champhai Zote maw? A lawmawm e. Puar deuh nei ro aw. He lampang hi In chaw e tui thei em? Aw. Khawi atangin nge nang ni? Tuipui. Tuipui Aizawl road lam maw? Aw. Aw. Mi ang zat te nge rawn lut thei che u? 12 lai. Eh, a lawm awm e. Enge hlawkna te in nei thar tan tawh em? Eh, nuam tawh khawp mai hei. Aw, puar deuh nei ro aw. He lam hi khawi lam atanga lo kal nge an nih in zawt ve teh ang. Ruantlang. Ruantlang maw eh Ruantlang enge in chawi te tui thei em? Eh tui lutuk hei. Ah a lawmawm e puar deuh nuai rawh u. He lamah hian Francis a alo awm a ni hi an hre deuh mai thei a an en vang vang ula ah chaw lak pawh a that hmel viau in a lang eh khawi atanga lo lut nge ni a Keini chu chhungte lampang ah chhungte atang hian mi ang sang nge lo lut cheu pali pali maw enge camping chu i hmuh dan le a nuam khawp mai kan mamawh apiang a awm ruihhlo ngaiin ruihhlo an buaina atanga chhan chhuahna tur a awm a intuai thar duhin inthuai tharna tur a awm a number four nghei duhin number four nghei theihna a awm a kan mamawh chu kim a ni. A lawmawm e. Puar deuh nuaih ro aw. Ruantlang M_H_P te hei tukin chuan thawk tha khawp mai lukhum rawng te pawh hi a mawi a ni. In ha tawh em? La ha lo maw? Enge tukin chu an chaw ei te tui hmel em? Aw a lawm awm e. Helai hian ka pi hi chaw lo phur deuh in lo chawk sauh sauh mai a. Ka pi enge camping ah hian i vawikhat rawn kalna ami? Aw ka vawikhat rawn kalna ani. Aw enge i hmuh dan a hlim awm i ti em? Aw a hlim awm hmel khawp mai an fel sia campers te maw? Aw inkhua atangin lo lut ten awm ve em ruan tlang atangin? Aw pali nga vel chhun lut in ka hria sawm tha nih chu. Aw a lawm awm e. Tha deuhin hun lo hmang ro aw. Uaime duty lam te pawn chawn ei dawn tan a ni hi an in duty chhawk thin a an ei hmasa leh ei hnuhnung awm te lo ngai a. Tunah hian thenkhatin chaw an dawh ve mek a ni. Aw hei Pu Hriata pawh helaiah hian a lo langsar lo taka a lo ei a. Khawi tangin lo luh a ka pu te chu. Mualkhang atangin. Mualkhang atangin a. He lamah hian chaw ei kham tawh ten sawnawi te an dah a. He lamah hian dawr a awm a dawrah hian chawi kham hi chuanin an awm nual thin a hei dawr nghak tu te an hah thei hle mai a. An duh hun hunah an kaihthawh theih turin helai hmunah camp hmunah hian an lo awm a an chungah pawh organising committee te kan lawm em em a ni. Helamah hian chawn lo ei a aw puar deuh in ei dawn nia khawi veng atangin nge nang ni. Kanan tang hian engzat nge rawn lut thei chu sawmthum tha vel maw a lawmawm e he kanan veng chu in hlawk dawn a nih chu puar deuh in ei ro aw dawr chhung lam pawh hian buai em em reng mai a sermon hall an luhkhawm hma hi chuanin an tul em em a ni. Champhai district chhanchhuahna camping ah hian dawr nghak Champhai district chhanchhuahna camping ah hian dawr nghak tu ka ni a ui chak ka Champhai district chhanchhuahna camping ah hian dawr nghak tu ka ni a hetiang tak camp hi Champhai ah hian a lo awm ngai lo va mipui te pawn kan hmu hle in ka hria a a hralh pawh kan inhralh thei viau dawr dawr nghak. Champhai District chhanchhuahna camping ah hian dawr nghaktu a ni a, hetiang tak camp hi Champhai ah kan la nei ngai lo va, mipui te pawn kan hmu tlang hle in ka hria, dawrtu pawh kan nei tha viau a, dawr dawr hi kan khar a sermon te kan va ngaithla ve thin a, a hlawk thlak pawh kan ti hle. Aw tunah hian camping. Kan neihna building pakhat chhung a ni a tihianin helai hmunah hian room hrang hrang a awm a tah chuan an riak a nia a then chu tihian kan leng lo va he hmunah hian pawnah varanda te hian an riak a tihian a remchan ang angin a lalpa mamawh tute. An riak tawp mai a ni. He lamah hian then chuan lo la mu a duty duty ho room a ni a zan lamah an tlaivar avangin then chu an la mu a nih hi. Sawn ei kham tawh ami? In ei hnem thei em? Sawi a tui tawh maw? A lawm awm e. A then chu chaw ei kham hun awl ah hrik te an lo in en a. A then chu thing buk hlimah te an chawi kham an lo thu chawl a hei in thutna chu va nawm hmel ve aw ka pi khawi khu atanga lo kal ngei nih kha aw dilkawn ah chuan ehh champhai atangin dilkawn chu eng ang vel a hla nge a thui lo darkar khat Le chan ve tlan vel. Eh, kawng a tha em? Kawng a tha khawp mai. A dil kawn atangin lo lut in thahnem em? Ah, kan thahnem lutuk lo hmeichhia hi pathum kan nia mipa pali. Aw, in kohhran eng kohhran ngen? Pres, Presbytery. Eh, Presbyterian maw? Aw. Damdawi ka ei a. A nih chu. Ka tuk vang ni. Aw. A nih le he camping hi eng ei hmuh dan? Eh, a tha ka ti khawp mai hei a ropui ka tia. An inpekna sanga mitin te Champhai hruaitute ti meng ka sawi thiam dan chuan tiang ang zawng zawng te pawh an inpekna sang ka ti a, tin kan speaker team te ho pawh an hah ve ngawt ang mi tana chhanchhuahna kem an buatsaih a, an inpe em em mai hian ka hria maw a mitin te hetah eitur te lo an lo pe a thlawnin vawk te an pe a buhfai engkim mai mipui tam tak te an hrai thei a mi inphalna hi ropui ka ti. Aw Kohhran hmeichhia lamah i inkhawm ve ngai em i tel ve ngai em? Aw i tel ve ngai e. Aw a lawmawm e hlawk takin he camping hi lo hmang rawh aw. Aw awle. Aw an chawi kham ah thingbuk hlimah te ti hian an thu hlawm a. Aw camping hi in vawi hnih luh na mi tun tumah hian a hmasa khan in lut tawh hlawm em aw nangni chu in vawi khat na aw eng nge in hlawk thar theih hmel em lalpa lamah te aw a lawmawm e. Tunah hian sermon hall kan han thlir dawn chin anga aw he lamah hian sermon hall luh dawn an lo chhuah a khawi tang nge lo luh le kanan atangin maw aw helaiah hian ah mawi sanga maw. Umm Tluangsanga aw Tluangsanga tia kan hriat thin kha camping ah hian a lo lut a enge camping ah hian i rawn luh duh chhan le? Mahni rawn hrim hrim in tuai thar duh vangin ka rawn lut a ni. Aw a ni le camping hi enge i beisei angin hlawkna thar Lalpa lamah te i nei em? Aw ni e hlawkpui khawp mai nuam khawp mai hi. Aw. A lawm awm e. Aw tunah chuan sermon hall an lut a an chaw ei khamah an sermon la tan hma tawi te an chawl a chulaiah chuan sermon chhung thla kan han la lawk a sermon hall ah hian tuna kan hmuh ang hian. Riahna hmunah te an let loh avangin sermon hall ah riah a tul a tihian a sirah hianin mutna an siam a a kil a kil kual hian an riak deuh vek a ni tin chu mai bakah stage lamah te pawh hian an riak a hmun hma hian min zo lutuk lo deuh niin a lang a chuvang chuan a remchan ang ang a camper te an riah mai hi a tul a ni. Inhnuai lamah kan chhuk leng a tihian inhnuai lamah hian riahna bik takin mipa an riak a. Helam room ah hian kan han lut hmasa ang e ah hian. Lamah hian lo mu thluah mai a then chu. In chau em? Ah he lamah hian lo awm a nih hi. A muan te te pawh chauh chauh hmel ve. Tiang hian varanda te pawh an riak a a chhungah an len vek loh vangin remchan ang ang an riah hi a tul a a nuam emaw nuam lo emaw an riak tawp mai ni pawnah hian. Enge pawn a riah hi a hriaawm deuh bik em? Aw zan in mu thei em? Tunah hian sermon ngaihthlak hma a ni bawk a room an lo awm deuh thup a. Hei hi bathroom ah khi lamah khian motor an dah a camping na hmun complex ah hian motor dahna awm loh vangin a chhakah khian an dah a ni. Yma duty lam pawh nimin dar sawm atang khan an duty tan a vawiin tun hun thleng hian eh an duty a nakin lawkah eh branch dangin an rawn thlak leh turah kan ngai a en la thu reng a ni. Helai hmun hi Champhai district chhanchhuahna camping choka a ni a hmun hi zau lutuk lo va amaherawhchu fatute hmun zau lutuk lo ah pawh an che thiam a harsatna nei miah lovin tihian helai hmunah hian. Mi engemaw zat ei tur an lo ruahman a ni.